Berry chuan a fapa naupangte sikul bang chu nidang ai na ron ho tlai ta zia ti she thiamin ni khat chu a zuiru ta nge a enge a fapa mi pa naupangte chuan alo ti khotlai zia chin swakung alo zo tan chho ve ti na emni nge thil dang zok ama sa in berry fapa a chanchin kan soi mek hi a ming chu ken amante ni in kumriat mi che alani a Davao City, Philippines sa cheng ni in anu le pa hawin an khosame kani nitin chuan ama in sikul kalturin a chuak ve naknaka ban ve le aron ho ve le naknak china ma se ni enge mutiliam ta achang khan apa chik taka lo mit me ru kar tu chuan a fapa chu nidanga aron ho hun ain aron ho tlai zia ti alo mu mai lo pa berry hi aming pum chu berry amante ni in chung ko enkol tu ani a an chung ko din mun hi nuam sa tia han soi tur man ni bik lawa pa berni mana na po thok na sa ve le a ama pualin sum don na din ve in motor siam na dor anei ve a ama ngein engkim deuh tho chu a thok vek maya a chan chu chuti wala lok ani lo wangin ama ngein a tho ve bor lo chuan an chung ko mamo chu a phushu zo me ulawani berry chuan ching nuna hian engma alo thlona don tur om lo ti sha in anupui fanau te tan thei topin rim takin na athok ve bian mai china berry hi soitongin chung ko mangai takani a fapa ken ngei po hi enkol pui tlin atum ve hle a chutiang tur chuan kumriat mi lek alani chung hian poisa hlut ziate poisa man dan te alo thiama ren chem dan te alo shat ve theinan ti in pocket money chete apai pon ve tat thina ma se afapa nung chang azir nuwa ero angaya thathei to lo sikula hun taka aron ba ngai to lova poisa apek chin la chu chumi chu ka lei ti tur om si lovin amang zo ve thak boxi ama inzir nan tia pocket money alo pe chin te chu a inchir deuh chin angai na shelo tak ring chia to si lo kutman na dot om si lo chuan a fapa che zia chu ngun takin zir zela a sikul bang tlai chu ngai khata po lo ngai ta se a poisa pek zo zai the thang na tur omang chu a shetlat lo ani chumi hnu achanga kar ni zet aliam le hnu chuan berry chuan a fapa mi panau pangte kena che zia le nung chang chu atwar dai mai thei to lo engthil che in nge lo ti khotlai chin khongi a poisa pek chin te chu alo the thang zo chin ti she chiang tura dop chu atum to ani chumini chuan garage chu a hong deuh hiawa a chan chu a fapa lo ho a mu wa theinan ani ma se chumini ber kher chuan ni dang anglo takin ken chu a hun taka aron ho heu mai alo in san marna sa to te lu nen berry chu alom lo lek hial zo kani ken chuan an gate chu zoite a hong riai in in chung lama alut ngal thuaya ma se rial lo minute som hnu vela aron dok chuak le ngal ti chuan kong pui lam chu apan le ta ngala ma se sikul bek chu ala akpar thung kil khata changa rin hlel na mi ta changa lo en kar tu apa chuan a fapa kena bek a chu arwang nge ti po awa she thlap thei ken chu kalma saktir te a ahnung lama zui ruk chu atum ta ani no pangte chu akal ve naknaka e chop dora chuan lutin engemo alei ti sha takin a bek po apwar mel deuta a mo ve phak lo na chin om vela chang chuan apa chuan a fapa chetla lai vel chu a thlir reng mai ani ken chu kalzelin veilama apeng zewa ti chuan akal le tanel nela chulai vel zet chu anel om lo hle a zu dor te chu a om nuka an om na hmuna chuan chulai hmun chu thler top ber ani boxi berry chuan mak ati to tak zet a fapa kumriat mi lek chuan enge ati don swal rong abol don te ani ngot lo chuan ti tur anei na she theilo nge alawin chan dai to zok ti te chu aril rulwa tu anni ken chu kongsir lama chuan ading deuh deta apa chuan a hnung chia lang phalo chin vel chia chang chuan a fapa chetla vel chu alo en thlareng boka chuti lai tak chuan a fapa chu akun hniam dewa abe ka tang chuan engemo a phor chuak ta berry chuan engemo iti don re ule alo tiril ru ve mek boka ti chuan a omna bul hnim buk phena chang chuan uite pathum anron dok chuak ngal a fapa chu anron bial ta lai mai
Beri chuan athil mu chu angai na shelo an tinadone moti in rang lutukin a biruk na atang chuan atlan phenghal dor dora kinabula pathlen chuan chung ui ho chu han no bo sakan tum ngot dona ma se kongpuya chuan dispo plate le ui cho alo om si chung ui ho chu enkol tu nei lo ui wak vai stray dog rual chu lo ni in enkol na andong lo ti sha takin an multe chu atholin an pan khir lei luaya enkol tuma mala an om ngai lem lova tu man an ngai sakshan lo beri po hian kain thasung viau na a ma se dik tak chuan ka ten dewani ati hialani ma se fapa kumriat mi lek chuan alo mu mai ve haulo a pocket money mangin a the angin ei tur te ken sakin alo enkol chin rengti amit nge ya an mu cha mai chu a fapa ma ni se atluk lo hle inain sia ani chung uite naute enkol tu nei lo te chu ken chuan ming te po alo phwa sak thlap nge a brownie whitney le blacky te chuan me he mat ma chung chuan kenan ei tur aron ken sak te chu an hap ve hlai hlaya ma se kenan chung lam an hoi che ero apan alo chuk en run in soi fi angai nge yang ti sha in a pocket money a man zo zel chan po a the anga tam ui shai adu wangte ani thu soin nitin chulai hmuna chuan akal zia chin thu te chu a shil tanyap nya pa beri chuan mak ati tak zetani beri chuan ti dan she chhuak ta a fapa in uiwak vai ho chu apelai chu thla in ready ta aposa chu churon lar chiamin khovel mun sang sang atangin ran mangai tu te chuan lo mu ve in no pangte ni chunga chuti taka ran laka alwang chhuak le mangai na alan tir chu an lom hle ani beri vek chuan ka fapa hian ka thil thlir dan chin chu min thlak sak tir ne ti asin ti in a fapa che dan chuan a khoi tak zetani ma se chung ui ho chu ui wak vai enkol tu nei lo anni miawa wangin a fapa she sel na ta na that lo te chu a hlau thong le dewa ti chuan an pa fa chuan ui cho ei tur pek pa in rabies vaccine le disinfectant te chu an aktel trat zel to ani no pangken chuan ala du tok lo cheu apa bula athil tum chu animal shelter home dina ran wak vai le enkol tu nei lo ho enkola buai pui chu ani thu te asoya apa nuya zahle apa chuan chutiang tur chuan alo bera kumsom ni vel tal ala ve anga yang poisa tam tham tak nen ti na changa ma se kena du thu sam hi atakra ma changdona ang hle soi to angin na pa khan internet lama afapa in ui ho cho apelai a post chuan khovel deng chhuakin mi te thin lunga khoina sa hle a an fakin an lom hle ani chutiang taka chhan le na lom om tak tak andona wang chuan beri chuan afapa ken tan website happy animals club ti chu siam sakin chumi rual chuan kenan alo enkol mek blacky whitney le brownie te chu enkol ngalin an garage te a chuan shelter home te takte an din ve ta roya chu website a vek chuan ma an son chak dan te chu update an tar lang china ti chuan chung lo mu chin tu te chuan khovel mun sang sang atangin donation an ron chung lu tanta kum khat nuwa phe chuan ram te lein man rua le bungroma mo tur te lei khomin ma an la tamup mup mai tharei wak lo nuwa chuan happy animals club chu changtlung ve pa ngai taka hon alo ni ta ani tuna hian ken chu mi panau pangte ni to lovin rol thar alo ni ve ta a ran buai pui le engol te chu nuwa mati in athiam ve to na ro chu muna chuan ui wak vai khongai thlak tak tak enkol tu nei lo ho ba ka enkol tu te nan du to lo te an ti du da chin ho te chan chuakin an tuam hlom china ti chuan mangaya duat tur le duat thei tur te nge ne da an hlan chhong ve le ta chin ni tuna phei chuan ui mai ni lo zo te le zo te no te thlengin an enkol to nge ani